Awle tun tum chu Hangi Lunglen tlanga Aizawl Peak Restaurant ah kan kal leh dawn a hei Sunday chawhnu a ni a hei sky walk a kal tum thahnem khawp mai a a hmunah khan han kal chilh veng a helai hmunah hianin sky walk an siam hmain vawi hnih kan kal tawh a tin sky walk an siam hnu hianin kan kal vawi khatna tur a ni leh a ni chuti hian ka hnaih en a hei ti hian sky walk kal tum khan tlar puk mai a kan kal pel a ti hian kawt a kawt zawlah hian restaurant vel te a awm a chuan a chhungah sawn restaurant awm bawk a ti hianin internhek hmuk mai a awm lut lut mai a ni tui khawp mai. Music ten an play ri dum dum reng bawk a khan a ri nuai nuai mai a ni hian a thlangah hian cross an hmun a tah pawn Aizawl khawpui lang a an thlalak duh te kha an awm thin bawk e tan ih a va pian phei lai khi chu sei lutuk lo va mahse kan sky walk neih chhun leh hun hmasa ber heti lai hmuna mi a nih vangin kan hmu tawp mai a an hawn hnu atangin mi in tlawh lut lut reng a kalkawng te khu duangin a tha tawk lo a tha phei se chu e khai turu dawn a ni hei kan ramhlun veng ahh ramhlun sports complex field te khan an zoom lawk a ni. A lan sar em avangin hian ah zan lamah hian Aizawl khawpui chhuah lampang hi ti hian ah a lang peu mai thin a hei ramhlun area te bawngkawn chaltlang chanmari electric zarkawt tih te kha a lang phei dei duai mai a. Helai cross hi thlalak pui dun tam hle bawk thin a ni chuan hemi sky walk ni lem lo hemi a peak restaurant chhung luh man hi mi pakhat tan cheng 20 an ti ve a chutah pawh khuanin ehh vawiin hian mi zanga te lo lut ang chu ni ta se. Mi pakhat a cheng 20 chu cheng 10,000 kha khawlai entry gate ah ringawt pawh kha cheng 10,000 kha ah an la lut ang a chuanin hei sky walk ah khianin mi pakhat hi minute 30 minute thum zel awm theih a ni a chu chu kan han chawk leng a vawiinah mi zanga an kal kin ka ring a. Zanga in chu mi pakhat kal man kha cheng sa a ni bawk a chhinga khulai entry gate a lum a ni chhing rawk leh ta chuanin vawiinah mi khatiang kal lut lut khanin cheng chhing ruk an han pe tih lai a ni ta a he khai chuan cheng chhing ruk ni nitin cheng chhing ruk hi lo la lut dawn ta se thla khat chhungin. Nuai 18 a lut dawn tih a nia helai a siam man sky walk siam man hi chu tuak ngah har lo dawn khawp mai. Congress sorkar lai khanin ropeway leh sky walk man tur khan central sorkar atang khanin pawisa kha cheng vaibel se sang chuang fe mai kha dawng ang khanin ih kan hre hlawm ta a chu chu tunah hian kawng bo a khawi eng em tih a chhui mek a ni a la tui chhuak chiah lo va tourism lampang department te nge nia minister te nge tur te nge a kaikuang ber kha hriat har khawp mai nakinah lo chhuak mai tur a ngai la khan mipui leh sorkar pawisa tur kha tikhanin a mimal tlem tein an lo in dik dak zo leh chu ni mai phawt a zia lo thin khawp mai a ringtu Kristian ram ka inti a. A lo har ngang ngang bawk a ni nge Pathian thu hi a chutiang vel chu ka nia ah hnam dang ring lo mi ho hianin sum hi sorkar sum hi an lo hmang dik zawp hian a ni anga tih te pawh ni ngaihtuah tir a Buddhist ah sakhaw biakna state Sikkim te chuan kan dawn rual khan an dawng ve a. Anni chuanin tha lutuk mai nge an siam a ni an zawh sup sup dawn tunah chuan. A chhungah khan an restaurant chhung lamah khan an awm a chuan pawnah sawn sawtiang sawn tlar nuai reng mai chho tur hi chuan a tah tawnin lut zel a khilaiah khanin entry gate kha a awm a exit nen khan a intawm tir a a sawt lo khawp mai ang che nakinah a hranpa a ngaihtuah tir leh tel kha a that hmel ka tia entry leh exit kha hranin awm sela kha kha insul pel zung zung mai sela chak ka ring a chhuak tur leh a lut tur kha inhnah tir khan traffic kha zam ve thin a ni hei hnuai lam atang lan dan a nia. Kal nuam a ti sup sup khawp mai hei pheikhawk bun duh awih loh a nia pheikhawk an phelh a khan tur phei thin hianin hei nula te pawh chhe lo pakhat an a khawpui lang in post vel a kan han la tel ve leh zuai a ni hi hei ah thinrim lo tur a ngai la kan han dah tel ve lawk a ni hei restaurant pui khawp mai a khual mikhual tourist te pawn an han tlawh nasa veng reng a panna kawng phut uain hemi a chhak lampang hnai vai ho khaw tha tawk lo va a chhe tawh khawp mai a siam that tan ui awm khawp mai hei hlau ve tak tak a vawn ban dawm chunga kal tang tang hi a awm nual mai a. Naupang hian nuam ti khawp mai hei an thu an mu vel a khatiang khanin an che teng tum mai a ni naupang ho chu nuam ti khawp mai a puitling ho hian hlau tlangpui a ah then phei chuan ka tawngtai khan ti a in lama tawngtai em em lo pawh kha tawngtai nan te pawh an hmang a nih hmel a tha phian maithei a ni hei keipawh khan an lut phei ve dawn chin a ni a a car. Hlau teh chiam lo kei chuanin an lut kual phei ve chin anga khan awm rei khan phal loh vang khan minute thum bak a theih loh vang khanin a kan chhuak phei leh vat tur a ngai la a tha nge. Kut hmai lampang kha a nia sang veng reng khawp mai a tlai la chu dam chhuahna chance kha chu. Tlem ve khawp in a rinawm. Saw la saw rawn lut phei reng bawk a an then chhuak phei reng bawk a khatiang khan an sul pel nuk nuk mai a ni. Tikhan ah thlalak te khan an dah chho a keipawh khan ten kan nu khan in lak tir ve a khan an va in post ve a ni. Ni tla tur ni ni nalh lutuk mai saw lo lang a kan nang fu hlauh mai kha kan han la a ni. Paw lamah bawngkawn kawngpui atangin tianin kan han la chho thin a phone camera hmangin kan han zoom vel a hei hi hnuai lam atanga lan dan a nia nalh ve khawp mai aw khami khanin a tlang kan kawm mai ang a kan duh tawk mai dawn nia.